Aw kan fapa school kal ka hruai dawn a school kal hruai hi kan tam thin khawp mai a kan he lampang hi saw he lampang hi tlan zelin Guwahati lampang road a nia chuan he lampang hi tlan zelin Dibrugarh lampang a nia kan awmna hi Guwahati leh Dibrugarh inkar a nih chu a laili vel laiah tak kan awm a amaherawh chu ehh kawng pahnih a awm a eh Brahmaputra chung lam leh Brahmaputra hnuai lam eh Brahmaputra chung lam pangah zawk kan awm a keini hi Brahmaputra hnuai lam pangah hian eh Jorhat tih vel te an awm a kan awmna thlang lampang hi Jorhat a nih chu ah Jorhat nen kan in kan in zawn velin ka ring tuna kan awmna tak hi. Chutiang vel chu a ni a, amaherawhchu Brahmaputra hian min dai dang a, Brahmaputra chhak lampang zawngah keini kan awm ta, ehh Lakhimpur te Dhemaji tih ang reng te ehh khatiang khan kan awm a, Guwahati pelh deuh atang sawn ihh Brahmaputra lei sei lutuk tak mai kilometer hnih leh tih chuang kha ehh kan zawh thin a, Brahmaputra kan pel thin a, amaherawhchu. Ih Dibrugarh lam kal dawn chuan ih lei kha kan ve ngai lo a ih direct in a tlan tlang thei a keini lampang hi chu Brahmaputra chhak lampang kan nih vangin lei kan a ngai a chuan sawtah Dibrugarh thlen dawn Dibrugarh lamah sawn ih Brahmaputra kanna lei chu a hranin an dah ve leh tho a ni helai hi kan kan fapa school kalna a nia hei kan tam khawp mai a ah Mizoram te Mizo te min tluk lohna pakhat chu an an polite vak lo a ni ih motor dah danah te hian hei ni chu uluk leh englo hi a awm lo reng reng hian a sirah hian duh dan dan hian an dah tawp tawp mai a two wheeler pawh an duh duh dan hian an dah a an kawng sir sir vak awm lo hian tuk tuk ho te pawh hian rawn ding leh tawp mai ang umm chutiang vel chu kan an awm dan a nia kan tam leh tawh khawp mai. Ah bawihte a ni hi a bacchus ah ka dang a bacchus a kal dawn a hei helai hi SIP a bacchus neihna a nia 3:30 tan tur an tia mi sin mi si lo thleng tawh em aw ka hre lo a khaw le kawng a nia kal an awm tawh maw umm. Bye bye. Kan gym ve leh thung nge kei tlangval a hmuh pahin gym ah ka kal ve leh thung dawn a ni ah kan gym ka thleng chiah an gym chu hei bistro a nia an gym hi maw office a nia aw he tu vak man awm lo ve. Tlem khawp mai nuam zawk eng deuh hian a awm a ah thian deuh pawn a tha lutuk tha lutuk vawiin tlai chu rawn kan bawl hman lo va hei kan chhungkua in mama te canteen ah hospital canteen ah chaw ka ei dawn a ni helai hi a tha ve khawp mai a. Aaa Pu Malsawma te in chaw chaw zaman zate ah chaw te an tih ang deuh ang khan zaman a nia a ei chawhmeh chi hrang hrang arsa te ei thei a sangha te aaa tha khawp mai cheng zaiin puar deuhin a ei thei a ni hei kan ei dawn a ni canteen canteen chaw tumah an awm lo helai hi. Helai chu doctor ho chawina room a nia doctor ho chawina room ah kan ei dawn a ni umm kan eitur lo thleng ta hei tui dawn lutuk vawiin vawiin tlai chu in diet lo leh phawt mai ang aw an ei enge hei hi maw tui viau ang an display hi a nalh thei ania chaw huh tlem. Mizo pa chaw duh tan chuan tlem rem rawm thin khawp mai. Chaw eikham sweets dessert te han ei leh ni hei dai te laddu te vai style hi kan la ve deuh hlek thin a mahse hran pah chuan ka ei ngai lo vawiin tlai chu ka in diet lo va ka ei mai mai heng te hi ka ei chak thei deuh a kum sweets te hi kum tam tak ka ei tawh lo a ni mumalin tunah chuan hei dai te pawh hi ka ei zeuh zeuh chauh a. Chu a ni a, a vai hian kan thil ei man hi plate thum a nia chicken plate hnih leh veg plate khat a nia 240 man a ni plate thum kan ei a 240 tlawm a nia chuan hei dai dai pahnih leh laddu kan nei a hei hi 80 man a ni bawk a vairam awm nawmna vairam hi chuan engkim mai hi tlawm a umm. Tlangval an sawi sawi tur a nei anih hi. Umm a tui a thak lo bawk tawh a tui bawk tawh a tlawm bawk a man a tlawm bawk.